Hello hello in lo dam tlang em Pathian zara in dam tlan vek ka beisei keini lam pawh Pathian zara kan dam tlang e tun tum chu hei Jeje leh Nialpui hi an lang khat bawk a tin video te kan up khat bawk a Nialpui leh Jeje a ngawr ngawr tun tum chu kan thlir dawn a hei a u in a nau sama a meh sak a umm e khei a tawp ah an inti tap nge tap lo te pawh kha eng nge a tawp thlengin min lo thlir sak ang a tin Jeje pawn Mizoram a ngaih leh ngaih loh te pawh rawn sawi a nia a tawp thleng min lo thlir sak dawn nia aw. In lo hlimpui ngei ka beisei kan lawm e. Nge tih dawn? Nialpuia naktukah school a kal dawn a tawh chuan high school a kal tawh dawn a chuan Jeje hian a high school kal hmasak berna tur ni atan a nau hi sama tan sak a ni engtin nge i ngei tan sak ngawt na chhan i thiam ami engkhawi tawng nge zir. Barber school ah. Barber school ah i kal lo bawk. I kal lo engtin nge i zir youtube atangin ami en. Tam deuh tih suh aw. Naktuk ah high school kal dawn a a nalh loh chuan nangmah mawhphurhna a ni dawn nia. Engtin nge Nialpui hian a dawh ngam pawh ka hre lo hei a dawh a dawh ve mai a. Khalai kha engtia a chhing sa tawh kha nge khalai kha ngati nge tan. A ngil lo maw? Engtin maw tih? What did you just cut off? No, make it looking decent. It is looking good. Aw nau in. Ngai that awm lo sin a a ti a a nawh a ti tu tu a tan tu tu tupa tur hian a nuih mai a ngaih that awm lo sin. Engtin nge a nau hian a dawh ngam hi ka tia nau in a dawh ve tlat naktuk ah high school ah kal dawn intih nalh a tum teh reng nen a u sam tan in a kal dawn a ni. Ti chhing lutuk lo la tha em? I have barely got anything on. I'm just making it straight. Unau in hmangaihna a va na em. I ti i ti i ti i ti a kha ti uluk lutuk. Nalh deuhin i chhuah dawn em? Oh. Nalh deuhin i chhuah dawn em? Ano a Nialpuia hianin a u hi a ring hle mai. Engtin maw i tih? Nalh dawn lutuk. Nalh dawn lutuk a. I nau chu nalh deuhin high school a kal dawn maw? Maw? Nau chu nalh deuhin high school kal dawn maw? I in en chhin deuh maw? A nalh lutuk a nalh lutuk. It's wet. It's wet so you can like so it's like gappy but when you see it I better. Yeah, try em. Just turn around please. So so what what type of fade you going for here? I'm not getting a fade low but I do not trust you. With a razor! I can't do it with scissors. no, please. Mum, mum, stop. Ei, ka ti ka tui in ti ngai hleinem. Ni hai pui kun rawh. Kun rawh. Mizoramah khanin barber ah khan i kal em? Kal lo tawh. Mizoram i ngai em? Ngai tuk. Enge nuam i tih ber Mizoramah khan? Hmel. Muthilh a? Ai. Engmaw enge? Ka thiante. Ka thian i thiante khan nuam i tih na chhan maw? Ha? I thiante khan nuam i tih na chhan maw Mizoram? Aw. Umm. Mizoramah Nialpui hi lo kal ta se nuam a ti ve ngem. A u hian tan a ti tlat mai a, a nau hian a dawh ve mai bawk sia. Tihian an u nauin i tih barber te chuanin ih tikhan an chat zel alawm tih dah englo kha. Uluk deuh khan tih sak la. Niapuia khan Mizoram a lo kal lo kal ve se nuam a ti dawn em? Nuam a ti ang maw? Nuam a ti ring maw? Mizoramah kha i naute kha Bawihpuia te ho te kha sam i lo tan sak lo nih kha. Inzir nan i lo hmang lo a i naute kha. That's good. A nau hi inzir nan a hmang duh tlat mai a ni. Eng tak ang ang maw? Shouldn't you make all the back thinner? Well, that is all the back. Zia che leh Nialpuia te. You don't understand. It's better if you can see, but you can't see. You'll see at the end. They were fresh though. All like the people I saw, they had fresh trims. I can't lie. Football te ti la, football te nge zawh tur i nei em nia tu. Hei Jody in lo chhuk rawh u ti ni chu tunah. Umm. Kan dam lo. A pa dam lo. Samu dam lo. A mahse Samu no te phone. Are all dead. Just cleaning it up. Tawng ta che barber te chuan khan mi an. Okay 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 so we look over here uh-huh. okay so we have the cut part here so no so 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 here's like this is where we're gonna start the fade here right No I said no fade well then it's just gonna be blocky I'm doing this trust no me block this guy doesn't believe in my skill What skill All the skill. High school kal dawna u te sam kat a han kal chu bawn dawn khawp mai. Nialpui hian eng enge ih engtin nge a u a u sam tan hi a a dawh ve mai duh le? Ngati nge engtin nge? I need my chicken nuggets. Chicken nuggets hi u na pe dawn che maw? Engzat? 20. 20 chicken nuggets min pe dawn a ti nih chu. Chu chu mi je je 20 chicken nuggets ka pe che nga i sam in tan i sam ka ka tan ang che ti mi. Aw a chicken nuggets 20 pek ah an lo intiam a nih chu an unau chuan a van buai thlak. There's just no guy. Right? I nau kha i englo ange. A high school kal tur zak deuhin a kal ang e aw. Zak tawn lo, hei ka thiam zawk. Nice beer. Good line here. One guy. Heiha, an in uluk ve mai bawk sia maw. A little bit higher. Tikhan an ti ngai lo. Okay, time to fade it. Well, do you want it look blocky, bro? Which is five. Ril a ru nuam chiah lo tan. Yes, you do. Three, right on. This is, should be the last part. Zo tep tawh mi. Oh. Nia pawh i rilru nuam lo then a mi a. A tha dawn em? I hna hui a chah daih chuan aw nangmah ni i tuar dawn nia hian. Whoa, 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 whoa. Let's make it straight. Ka phone a thi dawn. Close. An vawi khat Oh my days, it doesn't go straight. An vawi khat in in tan na ni hi in meh na ni hi an lu tihian zir zel sela an in meh in meh sak tawn thei sela Nialpui nakinah nang pawn a u hi tan sak ve la tiraw? No. Nga ti ngei duh lo mi? I don't have enough money for chicken nuggets. Ah chicken nakinah nangmahni Nangmah nin tikhan i incut dun theih chuan maw barber ah khan save money ni dawn sin. Yeah, but she's got no dad on. Like dad's cut. Yeah. No. I'm sorry. Just, just you know. Ai. It'd be good if I had a shave though. I'm not trust. No, so it'd be like. Are you trust your brother Dan? No. I trust lo maw? I ring lo. Mahse why you let him cut? I need chicken nuggets. Chicken nuggets i ei duh siam i duh siam aw. Chicken nuggets vangin a tan sual pawh ni se a ring lo chungin chicken nuggets ka peng che tihna khan a hneh anih chu u hian. Ui uluk ve teh mai nia aw a u hian inchep ang e aw. Nialpui zo tep dawn aw ka lo check sak ang che aw enge ang ang hmel je je ti ve nasa mai hei la thla vek ta che khatiang khan la inchep hniam ve ta che. Tlai te hi. Okay, is it done? One second. Like, where do you think is what do you think is the most important about a haircut? That is the texture. Tha ve hrim hrim a an nau high school kal dawn nia ih hriat reng atana ka u sam tanin ka eh sikul ka kal tih kha khati khan tikhan an an chep ngai hleinem hetian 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 ti hianin ti hian an tia an an chep thla alawm enge che che result tawh dawn em maw lo chep a. Zia awm ve lutuk vawikhat sam tanna chuan tha a tha ve thawp erawh tlem zawng ka khawih pui tih loh chu che che hian a ti ve vek ania aw tlem azawng a kal sual tur ka lo ti ve zawk zawk tih loh chu hei Tikhan ami hairstyle tur. Are we done? One second. There is a minute detail right here. I'm not even showing. I'm not gonna touch it. Ah, my ear! As a big Okay, you got it. You got it. You got it. Are we done? I think so, yeah. A zo em? So, stop. A zo tawh maw? A tha dawn em? Pawisa. Pawisa ti. Engzah nge pek tur? Amah na pe dawn che ami? Nangmah an pe lo in maw? Engzah nge enge pek dawn che i u hian i sam atan manah khan? 20 nuggets. 20 chicken nuggets i pek i pek angai nih chu aw. Umm i thiam khawp mai je je a. Umm kha tifai tifai rawh le. Turn around boy. In in em a tha a tha dawn em. Check the size man. Umm a tap loh a tah loh ka beisei. Whoa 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 I just realized wait look in the mirror real quick. It's okay. Yeah. Tha em? Tha maw? Tap dawn lo em? Ah. Tap dawn lo maw? Ah, van lam awm. Van lam awm. Napui a tha em? I uin a tan tha em? Tan tha lo maw? I tap dawn em? Tap dawn lo maw? I tan tir leng em? I tan tir leng em? I a kat leng em? Kat tawh dawn lo maw? Vawikhat mah kat i phal tawh dawn lo mi? E aw a ni leh pawi lo aw tap i tah loh chuan tha ni mai tiraw? Aw awle ni leh le bye bye a inbual rawh le. A eng khawi ka lo ka lo eng lovang Nialpuia high school the first okay okay high school first day high school. Okay, one, two, three, halfway. One, two, three. First. Okay. Okay. Khawnge thut dawn? A hma mi Nialpuia High School a kal ni hmasa ber kan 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 thlah dawn sikul ah ahh sikul ah kan va thlah dawn e a u pawh naktuk atangin J J chu sikul a kal dawn a Nialpuia chu vawiin atangin a u Samtan nen High School a kal dawn e Dan lo bye bye rawh le bye Dan God bless your high school. Thank you. Okay. Le kan han kal ang e. Darkua mi sawm panga in la ri lo a. Enge in in pa fa khan in tih a J J J J enge in tih a engtin maw i tih kekawr kan lei dawn a eng. Khawi rawh camera hian a pink tawp hei a pink Masa hei dum pink hian an ti mai tih dum pink a dum pink a enge dum pink chu ka va hre ka va hre thiam lo ve dum pink chu hei kawr lei a tum anih hi ke an an pa fa in an inteh vel anih hi kekawr. Ngei tih che che. Thil ka lei dawn. Thil ka lei dawn a. Eng thil ngei lei dawn. Kekawr leh kawr. Kekawr leh kawr a. Winter a mi tur maw? Aw aw eng rawng nge hei a nal ti. Eng rawng nge a nal i ti a? Come on en chhia. Hei hei dum. Leh hei pawl. Leh hei var. Chuan khawi kha nge nali tih ber? Hei. Ka kha maw? A ka hre lo hei var leh hei ka hre lo. A var a dum chu ngati nge a dum? Eh dum a nal lo dum dum a dum nia. A dum chu i ngah mi thawmhnaw a dum. Aw thawmhnaw dum ka nei tawh. Chuan a nih chuan. Ahh Khawi zawng nge nal tia? Ahh khawi leh khawi ah khan nge? Hei pawh var leh hei. Hei a var leh pink ah a pink chu ni lo tiraw a dark a nge a te camera ah hian a pink a ang lutuk a mahse pink a pink miah lo dark Dark red angin a awm tawh bawih te. A ni lo. Hei hei ka sawi lo ka sawi chhia lo. Sawi thiam lo a nia colour kha pink pawh ni si lo mahse aw a var kha chu kekawr var te hak te khan chuanin a bal te lang dawn sia thil eng emaw i tih i tih va i tih englo hlauh kha chuan maw. Kha chu dal tiraw a pawl dan kha dal tiraw. Pawl maw. A dal tiraw. A dal maw. Aw a bright lo. Hriam a pawl bright a ni lo. A dal. Leh hi. Aw tikha tiang kha i la nei hleinem duh leh ti chhin la. Hei ang maw. Nangman min lei dan a. Kei keimah ka lei ang che maw? Aw. Nangman nangman i pocket money kha i neih kha pawisa i i pawisa i khawl alawm. Ka nei lo. I pawisa khawl khan lei ve rawh pocket money i pan a pek che kha. Pawisa in nei. Pawisa in nei. Pawisa in nei. Ani chuan khum khum i siam khan one pound i kar khatah £5 i hlawh leng a. I khum siam leh enge neuh neuh kha house i inah tih tur i tih khan pocket money i ka siam sak leh ang cheng a. Thleng sil tur leh i dawhkan hruk leh khum siam leh bawlhhlawh bawh bawlhhlawh peih khangah khan aw chuanin i list i siam anga maw i tih zawng kha i tik anga i tik i ti anga chuan i tih tam leh i hlawh tam i tih tlem leh i hlawh tlem hria maw chuan pocket money ka pe ang che kan ti thin a mahse hei ih kan ti tawp a chuan hei a tih tih that leh duh anih hi kan ti tha leh ang. Tih theih te a ngah tawh a, tunah chuan tawrh tih theih kha i ngah tawh dawn lutuk. Chuvang chuan ka thawmhnaw suk dah that te kha ngah te khan i tih apiang kha i ziak zel ang a, chuanin eh bill kha i lo submit dawn anih chu i hrethiam em? Eng eng nge i tih kha maw? Chuan i pocket money hlawng a, chuan thawmhnaw te kha i lei ve thei dawn alawm i pocket money in. Tawrh? Mizoram i ngai tawh em? Ngai lutuk. Ngai lutuk maw? Mm. Kal leh vat vat i chak em? Mm. Mizoram kal khan enge a hreawm i tih ber? Enge hreawm ber? Mm, Eng kha nge hreawm ber? Well, I only have 5 minutes left, so. Tinge an offer kha maw? Oh, no. An offer kha 5 minute thleng chauh awm tawh dawn maw? No. 5 minute left i tia eh eh ia eh i phone in lock na hun maw okay hmm a pink chu a pink chu a a pink ti mai ang khami chu ami ti dawn nia kha kha ti mai rawh a colour kha a dang ho kha chu a englo englo em mai Kan nei thei. Nei i size a awm em? Awm. Size a awm maw? That nasa chu. Maw enge Mizoram ah hreawm i tih ber? Kawng a chhia. Kawng a chhia a. Ile ngeih ber i nei em? Mizoram ah tunge ngeih i be ngeih ber? Steve a. Steve a a. Chuan ngeih ber top 5 ni sela. Hello. An vaiin. An vaiin. A van tha ve. An vai a tih kha tha mai a nih chu. A va tha ve. An vaiin a ngai vek a nih chu. Ngaih ber top pakhat thlan dawn chuan Steve a Arina fapa a nih chu. A kan te ber Arina fapa hi mipa naupang. Kum engzah nge Steve a kha? E kum sawm a ni lo. Ni lo. Oh, kum sawm a ni lo ka sawi. E kum sawm a la ni lo aw. Engzah nge? Kum ruk. Kum ruk maw? Ka hre lo. Kum ruk nin ka hria. Aw. Ni lo, kum sarih niang. Umm chutiang vel chu. Aw chu chu nia an inkawm ngaih em em a. A ngai ber a nih chu. Umm khan nih leh phawt aw i fel lutuk e. Chuanin Mizoramah khan i thil eiah khan tui tih ber. Enge tui tih ber Mizoram a i thil ei ah? A vain. A vain tui ti vek maw? Aw aw. Man tha vek ule. Ngai ka ngai vek che u. Ka ngai vek che u. Le le ule je jiang kawr thar a lei dawn nih chu. Mang tha vek ule. Mizoram a ngai em em a ni.